clear tu zong te in zawai chi bai ka buk le vek chawa zana chuan naw hmanna hrangte kan chhun zom lenga part 3 na kan lo chhun zom don ani part 3 na hi part top na ber tur ani a top thlengin min lo thlir sak ve theu don nia part 3 na form ma saber chu noun plus verb emo vt plus noun ani noun plus verb kan ti hianin verb zong zong ma hian subject angin noun hi aman thai ani a sai emo a toy emo verb ma a kan da chuanin subject ani kha subject a kha sai pui po ni thaya toy te thumal pakhat chau po ani thai boka verb ma mi ani dok phat chuan a sai emo a toy emo noun pakhat chau angin en tur ani ti chuanin pakhat lia chon vt plus noun ani vt hi transitive verb ani vt kan ti chu zirlai ma sa po khan kan soi fia to vt le vi ya oma tuna mi hi chu vt ani vi chu object amamo lawa vt ve thong chu object amamo ti chuan object mamo vt hnunga hianin noun ran kalanga chu object angin an hmanga chu object a chu noun ani object a kha subject ang thawin a sai emo thumal pakhat chaw ani emo thumal pakhat aya tam ani emo noun pakhat anga en tur ani chu wang chuanin vt hnunga hianin object angin noun hi aron kal don ani until nan John goes to school heta hian goes hi verb ani verb ma mi John hi subject ani ti chuanin verb ma ami John hi noun ani ti na ni chu the director of the company goes to the factory heta hian goes hi verb ani verb ma a om the director of the company hi subject chu ni ta noun chu ani ta ni helai he example ve thunga hi chuanin what pakhat chau ani lawa company hi noun ania director po hi noun ani boka of hian azom khom ta ni ti chuan heng ho hemi the director of the company hi ama hi noun pakhat top angin an ena ti chuan vt plus noun hi kan lo en lenga vt chu transitive verb kan ti to kha transitive verb chu object mamo verb ani ti chuan transitive verb hnunga hian noun aron kal le bok dona until nan the cow eats grass heta hian eats hi vt ani vt hnunga hianin object in aron zui thina sentence pakata vt kan lo mangani chuanin a hnunga hianin object in aron chhun zom nge ya kha object a kha noun ani ti na ni chu object din hun kha noun om na ni chu subject ama sa kan soyang chi khanin object kha asai emo word pakhat chaw ani emo word pakhat aya tam ani emo noun pakhat top angin kan en tur ani kha object a kha vt le vi chungchang hi heta chuanin he tun zerlai chu kan focus ber ani lo wangin tikhanin kan kalliam tir mayanga vt le vi transitive verb le intransitive verb chungchang kan thredu ni chuanin video ma sa khanin karon da to ti chuan description a link to karon da chuakanga min lo ven sak don nia until nan I have breakfast nita se have hi ai ti na ni helai ai hnunga hianin enge ai tia zot na awm thaya wangin what nena azo thaya wangin he have hi vt ani vt an hnunga chonin object aron kal tur ani he object hi enge kan ti chon noun ani object hi asai emo atoy emo what pakhat ani emo what pakhat aya tam polo ni se noun pakhat anga en tur ani ti chuan form dang le chuanin enge kan ti chuan noun plus preposition emo preposition plus noun ani le thai boka preposition ma emo preposition hnunga hianin noun hi aman thai bok ani until nan John goes to school heta hianin to hi preposition ani to hnunga ron kal school hi noun ani ti chuan until na dang le chuanin the director of the company heta hian of hi preposition ani of ma director hi noun ani ti chuan of hnunga the company po hi noun ani of hianin na thun zoma of ma ale of hnunga hianin noun ve ve aron kal thai ani ti chuan kan hriat tur poimo tak pakhat chu adjective hi noun anga man hun hi om le boka chu enge kan ti chuanin da the da nen hian adjective hi kan kop chuan kha adjective kha noun angin an hmang ani ti chuanin kha noun kha
singular ni lawin plural angin an hmanga smo esmo tel angai chuang lo ani a adjective word ang chi khan a adjective spelling ngai ang khanin da tur ani a chu noun angin an hmang ani da nena kan pol chi khan entirnan the poor heta hian por poor hi adjective ani a amai ro chu ta hian da nena kan han kop chi khanin poor hi adjective ni to lawin noun angin an hmang ani ti chuan poor a hian s telangai ran chuang lawa the poor kan ti hian mira thai te atam soina kha ani ta ni entina dang le chum the rich mi hausa ho mi hausa te ti na ani le ta rich a hianin es tel te s tel te khawai ran to lawa ama hi plural angin an hmang to a ti chuanin the rich kan ti khan mi hausa te avakok to ni rich hi ta hian adjective ani to lawa noun angin an hmang ani da nena kan kop che khan